Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai ka buk leh vek a che u. Tanhril nula Marina thihna chungchang kha kan hre theuh ang a, Pu RL pek a thah tiin thu a thang chiam a nih kha ti rawh u. An in leh lo ten hal sak a, an bungrua scooty ten hal sak a ni tih pawh kha mitin kan hmu a. Kha thilah khan an chhungte hianin court ah an thlen duang a tih rilru te ka lo nei a. Tichuan court hian he he an thutthlen hi thutlingah a lo pawm sak a ni. Aw. Pu RL Peka chhungten High Court-a an thuthlen chu Court-in thutlingah a pawmsak a ni. High Court chuan Pu RL Peka chhungte tan hril atanga hnawhchhuahna lehkha a signature petute insawifiah turin a hriattir a ni. Umm. Vawiin ni 24 thla hnih sanghnih 26 chhun khan Pu RL Peka nupuiin Police lamin ni 27 thla khat sanghnih 26 a an thuchhuah a. Marina Lalchhan chhuah i thattua a pasal an puhna leh hemi chungchang Police PR avanga veng chhung atanga hnawhchhuahna thil thlengah an dilna chu a ngaihtuah a. High Court ah hian an inhalna avanga an bungraw chhia a sawrkar leh hnawhchhuahna signature petute lakah compensation Cheng nuai sarih sing ruk sangkhat 130 dilna leh henga inhnamhnawih te case siamsak turin a dil tel bawk. Thubuai theh luttu hian a pasal chu engti kawng mahin Mary Nai thattu a nih theih loh thu tarlangin yma mibo zawnni ni thum thla 12 sanghnih 25 a a thuchhuah ah pawh ni khat thla 12 sanghnih 25 tlai lam dar nga ah Mary Nai hi Kan hril veng tharah auto a a chuang lai hmuh a nih thu tarlan a ni a. Hemi ni hian Pu Peka hi chawhnu pumpui inah awmin an chhungte nen chaw an ei khawm a, pawn lamah a chhuak tawh lo niin a tarlang. Pu Peka kha Mary Knight thih avanga an in atanga zuang thla ni lovin accident palh avanga tla thla niin mit ngei a hmutu pawhin a zuang thla ni lovin a far thla tiin a sawi tih a tarlang bawk. Tan hril atanga hnawhchhuahna lehkha siamtute hian an awmna pawl yma, MHEP, MUP, LC anga thuthlukna, Executive Committee notice leh thurel pawh awm lovin hnawhchhuahna hi an siam a ni, a ti. He case bik hi an ching fel vek tawh aniang a, tih rilru kan pu fur awm e, mit a thenkhat te chuan aw mahse a mipa lam chhung te hi an va ngawi thei ve kan ti a, a mipa lam chhung te an rawn tawng chhuak ve tunah hian a mipa lam chhung te hianin ti hian court ah an zual ko ve ta a ni aw. Ka chhiar chhuak vek kher lo ang a, a chhan chu Pu RL Peka chhungte hian court ah an zual ko a, court ah thu an thlen a, chu an thu thlen chu court in thu puitlingah an pawmsak a ni tih lai kha in lo hriat atan ka rawn ti chhuak mai chauh kha a ni e aw. Mipui mob rules chungchanga inhnamhnawih te case siamsak tur an nih thu court ah hian a thlen a. Pu RL Peka te in halsak kaihhnawih ah hian social media a heta inhnamhnawih te chiang taka lang chunga tumah man an la nih loh thu court ah hian a sawi a ni. Umm. Court hian sawrkar leh hnawhchhuahna lehkha sign tu te hi March ni kua insawi fiah turin a ti a ni. Umm. Kha thil kha a ni e. Pu RL Peka chhung Pu RL Peka chhungte hian he thil hi an en liamin ka ring lo va, he thil hi chu neutral takin ka rawn sawi a ni a, Merinai thihna chungchang kha pawi kan ti theuh awm e. Tikhan an insak lai te an hal sak a, an scooty te an hal sak bawk a, veng chhung atanga hnawh chhuah te an ni a. An bungraw thiar chhuak tur motor a an load sa pawh tikhan an theh thla a, police ho te nen pawh an innawr chiam a nih kha ti ru. Mipa lam chhungte hi an ngaihhlen ka ring lo ka ti a keimah pawhin nangni pawh in ngaih nangni pawh in ngaihtuahna chuan a awm ve tho in ka ring a. Chumi ang ngei chuan hei Pu RL Peka nupuiin heti hian court ah a thlen ta a ni. Chu court ah thuthlenna chu court hian thutlingah a lo pawm a ni a, engtin nge an la kal zel dawn, an lo ngaichang zel dawn nia.